sipai motor inji dua lai aron langa chuti lai chuan Jeju na chuan anu hne na tongin khol adong nol mai military base ange aoma khoyange akal don ti te chu mang an mel takhian aron zot zunga Jeju na ero chuan khoya man wa chualo tur thu shilin an operation nei tur chu azep tlat thung football khel turanga insoin anu chu ati derta ani reilo te a Jeju na le atim te chuan gas mask voin mall pakhat an lu chua achunga shikai lo tom ho te chu silai mangin an ve tranta building chunga mishing om to phot chu shikai ve kan niam oti tur khopin virus chu alo dar zau to a sipai ho po chuan na an nga pha kher mai ground floor a zombie rual an tharem zo chuan chhong chunglama anin suan chowa pindan pakhat an lu chhuale lai chuan dam kho chuak tlem zong an wa huta ani chung ho chu film khur takin an hroi chuak dia chumi hnu chuan cafeteria lama thom maktak an hreta Jeju na le a thui hroi pakhat chuan an thom hriat na lam chu panin an va ve phei thema thok le khata an sir lok atang chuan Jeju na chu an ron zuan ta thut mai anuin angai tu ema wangin aron khol lom kha ania akal na pianga film khur hle turin acha zui mul bok amai ro chu be sei lo dewin shikai pakhat chuan aron seve ta si a thian te chuan rang takin an hnuk chuak nga la reilo te a ataksa chu ronin thak danglamin ramsa ang mai hian akhosa tranta enkol dan turom to heklo kudle ke te chu tron be sakin plastic bag an khunga truck nuwa an vom lut tangot mai ani Byong Chan aron lang le a shikai ho zombie ya an chan hnuwa po mishing taksa a raldo khol white blood cells te chu thisena ala chambang reng tiang hu chuak tlat mai chung lam le pon lam atanga mishing taksa lumna ati san bel zel thei chuan chung taksa raldo khol white blood cells te chu acho harle thei ain be seya man mo zatin anupui le afapa chu en chin nan awamangta ani chuti lai chuan soju point azuan thang na lui chu hleukain ra le lam alowa chuang kai theita a anaka an kana ero akak zau ve deuna in asa huat lai a khoi fulem lo ni in alang film khur theyang bera bokwakin abulloka god duty na mun chu akal pelta a chuti lai chuan on joy chuan camera chu namrai te thian dun hna alova pe phei ve mek bok su hia ka chuan engma soitur anei velem lo thuin alo changa namrai po chuan alo thingkhum ringot mai on joy chuan namrai hna chuan achunga rin nan nga tla thu soin an kutron na po chu phel to mai turin an hrila chumi hnu chuan akal san leta ani reilo te a namrai chuan camera chu an lek wanga chuta a thian pa hna chuan engwanga in phuar bet dun tamai nge ani azot hlol mai su hio ka ero chuan olsam te lo changin an thian ten an hlau ema wanga ti ani thu a hril zawa namrai la chuan min hlau ve lowem ni tin alo zot let ngal zat bok su hio ka chuan hlauna chete ma anei lo thu shilin an hanin en ren rona chuta namrai bok ron tong chuak le in athil ton chu mumang ang mai nia a hriat thu le ahminga ron lamrik ta ka wang chowa ron har chuak le the ni thu a hril ta ani su hio ka hian voi khat ma ahmingin alo la ko ngai lova hey yamo press ti namo a ko mai twin zombie thisanin ataksa afan mek lai khan su hio kan ahming aron lam rithuta chu chuan namrai in transform lai mek chu aron ti har chuak jok mai chuta su hio ka chu in thlasung taka aron tong chun zomin
Aminga ako ve ngai lo na chan aron soi chuak ta nge a an class a chuan result nei thalo pol ani thin baka guina mateang thian sual tak tak kom a hrat ve hle chuti lain namrai ero grade nei thaber pol ani chho char chara amala afelin alo chelo tel kher bok nen amingpon alo ko ngam ngai lo pha ani namrai chuan camera chu phur chuakin su hioka adu thu a soilai chu an record zawa chuta a thian palam chu hoi phein a hmuya tak ava fop ta thut mai su hioka chuan nui deuh sei chung hian a thian nu kut chu an von saka pon lama engma soi chun zom to lo ma se chungri lai ro anin zom da ngetlat ti chu hai rual ani lo building chung mundanga ng bokha ron langin hallway a aron kalphei chat chata a hriat na thazam le a chakna te chu aron pung sot mai abula kongkhar lawin kal khap mai chu panin a handle chu an her ngeka akal na chu chia in olsam takin a in hong hal room chunga chuan an hoi kwal vela kil khata an zir tir tupa lo tom reng chu awang chuak ta ani Mr. Jang chuan ng chu container mangin alo tin uaya amai ro chu shikaya an lo em awangin a thohuai mai ng chuan arila tram to takzet thu soin eitur an lama Mr. Jang chuan engma alo nei boxi lo chuta ng chuan room chunga aquarium lam chu panin an sangha khoi lai chu awakei ta mia mai chu vele Mr. Jang chuan rap omati in thil diklawa omti asha thiam hal ng chuan anjir tir tupa lo rak chu lai chu soi thain shikai hawin an se ve to thu ala hril ta deuh dewa Mr. Jang chuan a hlau thong le zual ngei mai film khur taka ron panin a container chu a hum nget chau sowa thok le khata ng sangha e le tur lai chu a chu ta hek mai ani amai ro chu ami chutnu chuan na ti mel po apu ta reng lo mai chuta zirlai dangin an ti du da thin laya avazual ko dan le enga ma alo ngai saklo thin dan te chu soi chuakin yonji chu ain soi thin rim chho zela thok le khata Mr. Jang chu ava bei ta thut mai ani ng ang bokin namrai po athil hriat theina alo pung zual sawa thom maktaka hriat thu aron choi chuak hlol mai kongkhar lam chu panin uluk takinan ngai thlawang wanga chuti lai chuan a thian te po makti mel deuh hian an lo tho chuak ve sap bok chuti lai chuan namrai chuan hlataka tuemani wak tur ri hi a hreta ani atua ma chuan an hreve der silo room le lama ng alo luak hrep chulo ni in namrai chuan mini hlau thong thin phudup dubri te po chu a hrele ta an thian zinga chuan a hlau fal ber ti hra thiam ngala chuta a thian te chezia le an pum rik dan te mipa ngai bengina a hriat tham lo thom zoi em te po engkim mai chu a hreta zung mai room chunga tomreng chu nuamati tak lawa wangin chua arot tangota onjoy chuan ngai dan thar aron nei le ta thut mai camera manga music play le arota thom enge motak siamin zombie ho chu an thlem chuak don ani guina ma po insil fai tura akun mek lai chuan thil enge moni tak hriat anei ve ta thut mai rang taka inherin an hoi kwal ngala an thian pakhat truck nuaya lobi ru kar mai chu awang chuak ta ani pan mipa ngaya moti in guina ma chu an kolut ngala abula an bi ruk tir vele ri
chuta malama vatlan chuak tur le zombie ho lo va ko peng tura shilin guina ma chu chet lak dan tur an shil zung zunga a thian pa chuan thu oi lo tak em awang chuan a hmaya te ala ben sak zui guina ma thinin a tur talova an tomna ta chu tho chuakin miang huan chuan hnuk chuak ta ani thok le khata shikai ho mu nge turin akut chu an hum saka a el tawak wak mai miang huan an tur chu a trenghal tuara shikai ho in an ron mu mai a hlawa wang chuan nati chung chungin aka an hup le ri guina ma chuan a thla du miau si lawa wang chuan zombie rualin an ron chim ta huk mai ani chuti lai chuan onjoy chuan pindan chunga kul siam alo rota zombie rual chu rimoi mangin an thlem lut don ani an zawaya an ron tlan lu hnuwa an ni ho chu kongkhar hnung lama ril ruin in chung lama an tlan chho ve thungang an zawai chuan an han soi khom le a than titlang aniang chet an la chun zom hal zung mai onjoy chuan nam rai te thian dun chu panin an kut phur na chu va phel sak atuma su hio ka ero chuan alo la rem ti der lo an thian ten an hlau miau wang khan alo la in thlasung ani onjoy ero chuan an pani te a anin khalfal big reng chuan tu man an po theidon lo ti shilin an thian te bula khusa chun zom ve to turin an nge na chumi hnu chuan an kut phur na hrui po phel an rem ti ve ta ani room chunga an bungra nei ang te chu check khomin zombie ho ton tlang mai theilo tur kulrin omle nget tak siam an tumta a chuti lai chuan soju po ama le ama in boy somin an ka hliam na la ya te chuan damdoi alo noi mul mula reilo te a khulaya papakhat ron kal chut hi awa mufu ta thut mai man mo takin ral thuam dana pindanan pan ngala alo la in kal zui crowbar mangin kongkhar chu an karangat ngata rin ain alo sak dai mai akar chiat theitak mai lawa wang chuan kongkhar kalna chu a chutang ngeka chu vele shikai ho chuan a thom chu hria in an ron in pun khom ta truk mai ani geta chuan an ron in bo ngal luya van nei thak takin ral thuam dana kongkhar chu a hong thei ta hlau mai chuta silai dana hmuna lutin shotgun le amu enga mozat an la chuaka shikai ron lut masa piang alo kap thalngal pop bok ama mo ang ala khom zo hnu chuan tukvera zuang chuakin kongpui lam apan ngala chuti lai chuan zirlai rual te poin barricade an lo siam chun zom zela athenin shikai ho ko kalna turin sound system an lo fit ve mek bok kempa sungmun dang ron lang le in thalka pho chuan an thian pa na tuara room mai chu azon na tur an lo siam saka pindan chunga thomhno le an man ro mu theyang ang te chu fom khomin hlang an siam ta ani atre pe em wang chuan minji chuan alo khak le fak thin thalfang enge mozat lak bel le in an thian pa chu zon chua an tumta a minji te thian dun chuan rit an ti kher mai hari chuan thalkap mai thei tura in kausa diamin ma hruaya man mo takin anin zui chuak ta ani kongkhar an pel fel chi atin an hlang siam ala chezui an mi zon po an thlau dai mai chu vele an thom hria in zombie rual tam takan ron langhal tuam mai arang in an thian pa chu room chunga bok an hnuk lut le tangot mai ani adam lo ber jun sunga chu ala vuina samai an thian nu mi ji ni chuan a hove shim nia a hriat thute soi chuakin an du phot chuan ama chu kalsan mai turin an hrila chutiang thila ron soi chuata ka chuan mi ji ni chu alungoi chi alo hle Cheongsan chicken restaurant ron lang le a
Jay le te thian dun chuan thil ti dan tur thatak ngai tua chuakin plastic bomb ruakin anin tuam phuilu ka zombie ho pon se tum se an tuam na la ya kher chuan an se tlang thei kher lawang amai ro chu in bel tur plastic bomb ruak an nei tlem de umai po anin pe hnu chuan an scooty tlan chet san to hnu bok kha man tang kai le tumin pon lama an wak chuak le ta Jay la chuan a chak theyang berin an tlan pui vok voka hu chu la chu anunga thuin tiang nen an mani ron hnai chil tua piang alo vai fuwa zel bok zombie ho ai ma chuan arak ring le nga la Jay la ning lutuk chuan a khap zau reng ani an tlan na huna piang ala chuan shikai ho chu an lo phusup thei zel boka monga zadu kher mai atopa chuan zombie rual chu ngak khomin kongjim te a anin tira bangkara chuan zombie rual chu anin hno ngal tup mai chulai tak chu chan sala in an tlan chiat chan thei phata ani reilo te a kongpui po an va po ta hlol mai hu chu la lom lu tuk chu a au de ruwa reng mai boka chak takin an tlan chun zom ta ani chutia tibuai tu po nei shan lawa an tlan vok lai chuan mang ang a on yom tak an hre ta thut mai man mo takin an mit an han len ngal ruaya atopa chuan an pia deuh in chunga orange gibberish lo pharwa wa chu an va muta ani hu chul ero chuan din khomwan chu du lovin tlan chun zom ngal vat arota Jay le ero chuan ain liam mai thei hau lo thung gibberish chuan atlan chiat na lama a ke lo ti na ta wangin a biruk na in chunga tangpo chuan alo chuk thla thei to lova Jay la chuan tranpui tumin a han lon chilta ani reilo te a shikai rual an ron lang le ta truam mai hu chu la hlau to lutuk chuan scooty chu atlan bo pui ta thut maya Jay la chuan ko vak thin ma se angai thadu to der lo le ngal zirlai ho pon an kul siam chu an lo zo ti to a an thom hria in pon lama shikai ho po chu an ron in phit le tranta an man ron nei an rem khom zo nu chuan tlan chuana tur kongkhar hnung jok omna lama chuan anin son pheita a chiangsa na ero pheive tamai lo chuan a khomuang bik tatlat mai on join ala din rang na chanan zo ta ka chuan kongkhar hong tu emotal anom khomwa na ngai thuin alo chang ta ani chu vele su hia ka po aron tlan let vele ngala chiangsa na nen chuan zombie rual an thlem lut don ta kongkhar bula anin siam rem mol lai chuan guina man tha tum tak mai na chan chu su hia ka chuan azot ta phong mai chuta chiangsa na chuan athil mueng kim mai chu shrilin guina man principal thatlai mit nge ya mu thule police a report a awanga ama chu bei chun zom ta ani thu a hrilta a su hio ka chuan alo ngei pui ve kher mai chuta guina ma chu tukvera tanga ane klak thule athi to nge yarin thu soin chiangsa na chu alo tong thlamuana chu mai ba ka nam rai ne na anin kop thu soi chuakin theito pa on joy chu lo duat ve thung turin a hril ngal bok chiangsa na chu an tol hnung hret signal a pek zeu hnu chuan su hia ka chuan kongkhar chu a pot hongta ani chu vele zombie rual chu an rodin bolun ngal tup mai Junior chuan camcorder atang chuan music alo play ve ngala chuta zet zong shikai ho chuan music chu hria in mun sang atangin an ron tlan khom hal huma zirlai rol te chuan anin hum him na kul chu a chiat mai lo nan theito pin an lo dom het ve sau bok amai ro chu an thoma ron na tak em wangin an kul te chu a in soi hing ta dot mai chuti lai chuan an kalna tur holwaya la zombie rual an lo la phului lui mai boxi
onjo mangang chuan anjinga luru ringber daisu chu thombeng cheng siama shikai ho kolut vat turin an ngen ta top maya chu vele daisu chu theito paringin a auta lung ngai ani zombie rualzinga chuan guina mapo aron lang vele hlol mai thoma hriat na lama chuan manmo zetin atlan ve ngal puata chuti lai chuan meiche ho chuan thombeng cheng siamin an music instrument muang ang te chu an lo khong ri ve ngal char bok an thanem tangai mai chuti chung chuan ujin chuan an ron lakal bel mek thu ala soita deuh dewa reilo te a an kul siam chu an ron bo chim ti tamai an ti ngai na hrelo chuan ron lon liam tum ho chu an man ron ei angin an lo han hol le ria pon lama la an la tlan hum mai si ujin a phei chu atrap pur to mai sipai ho chuan an thopui pa jeju na chu an kilbial laya an dan en fia turin medical facility din an rot baka en kol zui zel turin phalna anu le pa te hne na tangin an labok sipai ho tu sian mu chuan politician yon hi te omna pindan kha awatloa council member ani wangotin en kol na thabik engma abei sei theibik lo tur thu awashil ngal bok eun hi chuan eng special treatment ma abei sei lo thu soin thil pakhatero ti sak turin angen ta ani amai ro chu engma asoi ma in sipai ho chuan an chua san le tamaya chu vele theitopin commander chu a au zui ngal Hiosan High School a zirlai thanem tak an latang khang thu soin an mani chan chuak tur le boipui tu tur helicopter arang thiang bera vatir vat turin angena sipai ho la chu engma shelo niom fashan hian ngeng dewin an kalliam le tamai chuti chung chuan yon hi chuan awa auzui taklom loma siam mu chuan politician nu thu soi chu alo shakhiaw mai anpu sangun han muin zirlai ho tana helicopter thon sak tur chuan a hangen sakta ani van nei thak takin an ho tu pa chuan Black Hawk tir chuak ngal turin order alo peruk mai chuti lai chuan uji na chu an hoi chuak le wangwanga hallway chu are ta duk mai le chu vele a thian te chu kowin kongkhar hnung lama tang chuan an tlan chuak ta sapa an zinga tlangwal pakhat daisu chu a chuak ve du ta tlat lo tlom ngai chuin an hnung dol tua tran alo tum ani an thian te an kalliam ta ka chuan chiang sa na chuan daisu chu nukin room chuan tlan chua san ta a chu vele zombie rual chuan an barricade chiam chu an ron bo thlungal huk mai reilo te a Black Hawk po ron thlok thengin Hiosan High School building le a campus te chu an ron thlo hual fuwa a zirlai rual te po man mo takin in chung lama an lo tlan chho ve mek bok chong chung beran thleng chho ta amai ro chu van duai thak takin in chung kongkhar chu alawin kalle tatlat mai daisu chuan theito pin an nor ngata chuti maya nor hon chi zia zang alo ni silo pon lama tang chuan chol chu chuan kongkhar nin soi dot chu alo thlir ranga an thian te au thompo a hre chhun zom ta ani amai ro chu rei tak chung zirlai zinga ti du da le mu sit an lo tok to thina an mani chan tur le antana dingam tur tu ma reng an ron pen chuangai lo zia a hre chuak le ta thut mai chu vele kongkhar hon tuma aril ru asiam mek lai chuan a thul le tamaya helicopter tonga rescue team ron chuak mek te chu
ama chawin avadong songta ani sipai ho chuan nangma chawin emni ini khonge midangan tia anzo molmol lai chuan chol su chuan engtinma achang lo chuti lai chuan shikai ho chuan building chhong chung berpo chu anron thleng chho vele to a kongkhar la chu nam thuai ma se ain hong thei der silo chiang san le su hiyo kat chuan theito pin zombie rual chu anlo beilet vele a atopa chuan ti ngai na dang om to heklo le silpolin mangin an khu ta top mai ani an mang an na tizual turin shikai zilui kara chuan guinam aron lang ta heu mai in ro sak pa in shikai pakhat chu aron khai kangwa wa le ngal su hiyo kale chiang sa na te chu an meng bial kok mai episode to ble ta next video a chunzom le aniyang video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron silve thin don nia